Thlirtu duhawm tak tak te chawlni vawi sawmpathumna kan lo thleng leh reng mai a, Pathianin min kaihhruaina avangin lawmthu Pathian hnenah awm rawh se. Pathian zarah dam te kan awm chuan quarter lina te pawh la tih ve zel kan beisei a, chungah te pawh chuan min lo ngaichang zel dawn nia tih kha kan han sawm duh bawk cheu a ni. Hei quarter sawm zirlai sawmpathumna kan thupui chu Krista fiahna hmunah tih a ni. Kan changvawn hi Mathai bung 27 chang 46 kha a ni a. Bible te nei chuan min lo keupui ve turin an sawm duh che va, i lo chhiar ang u. Beliang hmun hun lai vel chuan Isua chu aw ring takin, Eloi, Eloi, lama sabachthani? tiin a au chhuak a. Chu chu, Ka Pa, ka Pathian, ka Pathian, engah nge mi kalsan? tihna a ni. A thu kan chhiar, kan zah atan Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Kan zirlaite tha tak an zir theihna turin Pi Mawipui tawngtai turin lo sawm ang u. Lo tawngtai ang. Chungnung bera kan Pathian min hmangaihtu nangin tunah hei Sabbath Sikul zirlaite zir ho leh turin Lalpa kan rawn kalkhawm a, hengte hi khawngaih takin nangin mal min sawmsak la, Krista fiahna hmunah tih a ni a. He thupui hmanga nangma thu te a nih nat taka kan sawi theih nan thlarauin min awmpui la, ngaithlatute leh keini tan pawh thlarau malsawmna leh chakna lo ni zel tura mal min sawmsak tur chein Isua hming hneh kan rawn ti le. Amen. Tawrhna chungchang kan ngaihtuahin a ti. Zawhna tam tak a lo lut thei a, engvangin nge Pathianin sual rawn luh tir a phal tih te kha ngaihtuahna a lo awm thei eng a. A lo awm chhan chu Pathianin min hmangaih a, kan hnenah zalenna min pe a, chu zalenna chu mihring ten kan lo hman sual tak avangin sualah an lo tlu a ni tih te chhanna a lo awm thei ang a. Chumi hnuah chuan zawhna dang a lo awm ve leh thei chu. Heng mite hi an tlu dawn tih Pathianin a hre a hre vek si a, an ti leh thei zel a ni. Nimahsela CS Lewis-a chuan ti hian a lo ziak a, Ani chuan, ani chuan tih chu Pathian chuan ti ang aw. Pathian chuan chhiatpui pawh huam a, chetpui tlakah a ngai a ti a ni. Pathian hianin chhiat maw sual lo tlu mah sela, He mite hi an chhan chhan dam turin an phu ni tih a lo sawi tumna a ni a. Chuvang chuanin tu chhiatpui chu tu chhiatpui huamin maw tu tan nge keimahni tan keimahni tan hian Pathianin engkim mai hi a inhlan duh ni tih kha helaiah hian kan hmu a. A kut chhuak mihring ngaihtuah finna nei zawng zawng zalenna kha thil thianghlim a ni a ti a ni. Zalenna min pek hi thil thianghlim tak a ni a, zalenna nei lova min awmtir ai chuan zalenna kan hman sual vanga tawrhna lo thleng thei chu Pathianin phur mai zawk chu a thlang a, a ti a ni. Helai hi Pathian hmangaihna nasat zia hi kan hmu a, Sabbath chawhnua zirlaiah khan kan hriat angin chu tawrhna chu Isua nun leh a thihnaah khan a lo thleng ta a ni tih kan hmu a. Ani chuan kan tisa tawrhna hmangin chatuan daih tur van leh Lei thlunzawmna chu a siam ta a ni, ti a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. A mak a ni tawh. Misualte tlan tlan tur pawn tlan tur mai ni lovin helai tlanna a rawn buatsaih hma khan heta tangin zalenna a lo siam sa. Chu zalenna chuan lo hman sual palh pawn tiin program an lo duan sa vek mai a ni Pathianin. Chu chu kan en chho zel dawn a, kan tan enge Kristan a tuah A tawrhna atangin eng zirlai nge kan zir thei ang tih hi tun kar chhungah hian kan zir chho leh dawn a ni. Pawimawh khawp mai a Sunday zirlai hian kal chho ta ila. Hun hmasa lam chu a ti. Hun hmasa lam chu Isua hun hmasa lam hi Bible-ah hian kan hmu vak lo va. A ziak tlem em em mai a, Luka bung hnih chang sarihah te, chang 22 atanga hnih liah te kan hmu thei ang a, Mathai bung khat bung hnih chang khat atang chang sawmriatah te kan hmu ve thei bawk ang a, tin Johana bung khat chang 46ah te kan chhiar vek tawh lo vang. Khalaia kan hmuh theihah khan enge kan hmuh tih chuan Isua hi a pian phat a pian a pian hma atang tih zawk tiang a pian hma atangin harsatna an tawk a ni. Nu leh pa tlanchhiat a lo ngai chuan Isua chu Bethlehem-ah a pian dawn khan biakbuk riahbuk kha an chang ve lo a ni tih kan hmu a. A rawn piang phat a, Ran ran inah a piang a, ran chawpelna thlengah a nuin a mut a ngai a. Chutiang chuanin naupan sen tet atang khan harsatna kha a paltlang a ni. Tin, a pian tirah naupang suatna zawng zawng te kha han ngaihtuah ta la. Khatiang zawng zawng te kha harsatna a tawh te kha a rapthlak em em e, amah kha that turin a nia Lal Heroda khan naupang kha a suat vak ni. Chu chu amah chuan mi hetiang hi tuar awm ti ila ni chuang lo ve. Mosia ngei pawh kha a naupan a naupan lai khan a nu te pawn an kawl thei lo va, lui an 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 dah a, tiang chuanin naupang te kha Lal Pharaoh khan a suat nasa a nih kha. Kan sawi tum chu Isua tawrhna kha a ni a, chu chu kan han en chuanin a rawn sawi lian a, Nazareth khuaah Nazareth khuaah khanin a sawi lian a. Nazareth khua kan kan han en chuanin engtin nge tih Nazareth khuaah thil tha a chhuak ngai em ni tih kha kan hmu ni lo ni. Jonah bu kha chang 40 paruk kha chu chu kan hmu a. A seilenna khua leh zelah pawh thil tha a awm lo a nih chu. Nazareth khua kha khaw tha lo tak misual tak ni ngei tur a ni a. Chuvang chuan Nazareth khuaah pawh khanin a sei a sei lian a, ama tan khan thil tha reng a awm lo a ni tih kan hmu a ni. Chu chu chung mai chu ni lova i thil rapthlak em em mai chu kan hmuh angin kan hriat angin Evi leh Adama te kha sual nei lova awm an ni a, piang an ni a, chu chu sual khawvelah pawh an awm tho a. He khawvelah hian mi pathum chiah sual nei lova piang an awm. Evi leh Adama leh Isua chiah an awm a ni. Amaherawh chu Evi te kha chu an sualna avangin khawvel hi sualah a lo lut ta a. Isua erawh chu a sual nei miah lo, sual hre reng siin sual karah a sei len a nih chu. Kan hrethiam em? Chu chu sual karah a sei lenna hi a rapthlak a ni tawh. Nang leh kei pawh hi han ngaihtuah ta a, kan bul hnaiah Sual avangin, sual avangin ah mite thil tih sual vang kan kim ki chawi chawi leh lo a mi. Kan ngaihtuahna ah kan ngaihtuahna atang ringawt pawh a va sual ve, thil chet dan chu a va dik lo ve kan han tia kan han ngaihtuah fo thin a, kan inkilh a, kan lo insaseng thin a ni sualna karah. Isua chu sualna karah khan a rawn zuang lut a, misualte chhan chhuak turin a rawn zuang lut a, keimahni chhan chhuak theihna turin. Isua tanin he he lei he lei ram hi thil tha reng a awm lo, van Pathian duh ang renga khawsa an awm lo vangin ani tan chuan he lei hmun hi hrehawm a ti ngawt in a rinawm reng a ni. Helai hianin a lo ziah danah chuan a nun thianghlim a nun a nun thianghlim laia sual nena inhnaihchilh reng a awm chu Inhnaih, inhnaihsakna ang a ni ngawt ang a ti a ni. Zirlai pawn inhnaihsakna ang a ni ngei ang tia chitin helaiin a ziak chhunzawm zel a. Ah, chumi chungchanga ama dinhmun leh a kiang vela mite dinhmun in an loh zia kha ngaihtuah la, ani tan kha chuan a la duh hle ang a ti a ni. Ani nun dan kha chu Pathian, Pathian duh dan anga nung a ni a, ah, thil tha min kawhhmuhtu tur a ni a, mahse kan bu, a bul hnaia cheng te reng reng chu A thil tha tihna ang kha duh lo te reng reng karah khan a cheng a nia. Kan ngaihtuah chiang chuanin hei hi kei a har a ani tan pawn harsa ngawt tur asin. Amaherawh chu Pathian hi a dawh thei a, Isua Krista hi a dawh thei a, hmangaihna a nei a, Pathian hmangaihna dik tak chu he khawvelah a lantir a, sual karah pawh sual lovin a awm thei a, keini min chhandamna turin khatiang tawrhna nasa tak pawh huamin a tih kha. Leilung pianma tal tawh berah no Isua Krista ngei chu helaiah kan tan chhandamtuah ah harsatna karah pawh kan tan tawrh huamin a rawn pia a rawn kal a ni tih kan hmu a ni. Chuvang chuan nang leh kei hi a tan enge kan tawrh ve dawn tih te han inzawt chhunzawm ta ila mahni lamah kha kha chhanna ni se, kha kha kan Sunday kan zirlai kan zir thei ni se ka lawm e. Thawhtan ni zirlaiah lut ta ila mite hmusit leh hnawl tih a ni a. I he mite hmusit leh hnawl kan tih hian Isua kan rilru a lo lang nghal thei awm e. Hruaitute leh mi mi nawlpuite pawh khan Isua nunte chet dan te leh zirtirna kha an ngai sual thin a. Chuvang chuan mipuiten chhan chhandam tura a rawn kal chhan te hnar a a huat An huat a hlawh phah ta reng a, eng emaw ti zawng chuan nu leh pa fasual tanpui ngai nei ang deuh te pawh an ni ang. An fa tan engkim pek an inhuam chungin an fa chuan hmusit letin chhiat derna laka hum theitu awmchhun chu tawng chhet tin rengin a lo an lo an khum. a lo an khum bawrh bawrh zawk ang deuh hi a ni, a ti. Chutiang chu a ni, Isua'n he leia hmachhawn a hmachhawn chu a rilru a na thei hle ngei ang, a rawn ti a. Tah hian Isua chanchin hi Mathaia bung 12 chau 22 atanga hnih li-ah kan en chuanin Isua khan bung 22 kan en chuan Isua khanin Mitdel tawng thei lo ramhuai man pakhat te kha a ti dam a, khatah khanin ringtute zawk ngei ngei khanin hei hi Davida fapa mai kha ni lo mi an ti a nih kha. Isuana tihdamna a neih te khan Farisai te chuan chu chu an hriat ve leh he mi hian ramhuai lal Beelzebula avang lo chuan ramhuai te a hnawt chhuak lovang an ti. Isua kha an hriat lo chian zia leh an hnar chian zia he an tawngkam atang hian kan hmu thei a ni. Tin, ka rawn chhiar khan anga tah hianin, Tin, kei Beelzebula avanga ramhuai te hnawt chhuak thin ka lo nih chuan in Faten tu vangin nge an lo hnawhchhuah thin le? Chuvangin anni chu nangmahni ngaihtuahtu turte an ni ang, a ti ve le ni. Chuanin Tental leh Ilangin Luka bungli chang 21 kan en chuanin Luka bungli chang 21 ah kha chuanin ka rawn chhiar leh kher anga chhiar khan a fiah deuhin ka hria a, keima tawngkam ai chuanin. Chang 21 ah. Tin, an hnenah He Pathian lehkha thu hi vawiinah hian inhriatah a lo thleng ta a tiin a sawi tan a, tiin an zaiin amah an fak a, an kam chhuak khawngaih thu te chu mak a kam chhuak khawngaih thu te chu mak an ti hle a, tiin he mi hi Josefa fapa a ni lo vem ni an ti hle a ni. Chutiang chiah chuanin ah. I zawlnei Isua khan thu a sawi ta zel a, zawlnei tu mah mahni khaw lama miin an lawm an lawm ngai lo tih te a rawn sawi chho a, Eliza dam laia kum thum lai thlaruk kum thum leh thlaruk vana pin thu te a rawn sawi thla zel a, Isua khanin Kapernaum khua hmeichhe pakhat hmeithai hnenah chauh tirh a nih zawk kha Eliza pawh kha a rawn sawi a, tah hianin Isua an hnawlna khatiang zawng zawng Eliza pawh an lo hnawlna te kha mi khuaah khanin hmeithai nu Kapernaum khua hmeithai nu hnenah chauh tirh a nih thu te amah an hriat theih nan khan a rawn insawi thla zel a, tah hianin Keimah nunah ka ngaihtuah a, harsatna kan tawh te maw, mitena tlemin kan harsat avang emaw kan rethei avang emaw kawng hrang hrangin mi hmusitna ang deuh kan tawng anga ka inhriat apiang a, ka thinlunga lo lang lian ber thin chu Isua hi a ni thin a. Isua van pumpui khawvel keimahni hial min siamtu engkim neitu tlawm em em a an piang a, a damchhung nun A hun hman dan zawng zawng kha hmusitna leh elrelna, tih duh dahna engkim mai nia sawitu hmasaina a rawn sawi tlak ang khan khatiang ka ngaihtuah chuan kan ni hlawh zia min hriat nawn tir kan tawrh ve na chu ah sawi pawh hi a zahthlak thin a ni ringtute tan hian. Chuvangin ih hetiang hun kan lo tawng a eng ang dinhmun pawh kan chungah thlengin lungawi lohna tur ang chi te thil a lo thleng reng reng hianin ringtutena kan hriat reng tur chu Isua hi hre reng ila, Isua hi entawn tlat ila, Isua kan tana a tawrh nasat zia leh an tih duh dah zia te, an hnawl nasat zia te hei hianin min chhanhim thei ngei ang tih kha ka rawn sawi nawn duh bawk a. Hnar leh duh loh nih nat zia chu kan hre hlawm ang. In inhmusit deuh ang hreta kan inhriat ringawt pawh hi hrehawm kan ti a, mi tam tak insual phahna te, thil tam tak an tih sual thinna te pawh heng vang te pawh a ni thin a ni. Keini hi hnar nih vanga tih nat kan ni lo. Tih nat kan ni tel ve lo nih chu. Keimahni min hnar avanga min hnartute chunga nghawng a neih pawi dan chu a ni zawk. Hrita chhandamna pawm duh lova hnartu chuan ngaihsak zui a hlawh lo mai thei si a. Anmahni chhandam chhandam duh vanga mahni thil hmachhawn mek hrechiangtu Isua khan engtin tak nge a ngaih ang tih chu suangtuah chhin teh. Ani kha chuan amah an hnarna in nghawng a neih tur te chu a hre chiang hle si a, Lal Isua hnartu te, Farisai te leh ka tiang ringtu tam tak tena an lo hnawlna ah khan Isua rilru nat tur zia kha kan hriat thiam pui thei awm e, heng kan khang chang kan lo chhiar tak ah te khanin awle sualna nei lo a nih avangin ani Krista khan Setana beihna te nat zia a hre chiang hle a ni a ti a. Mathaia bung 23 chang 37 ka rawn chhiar ang a, hemi hianin ka rawn thawh thawh tan ni zirlai ka rawn ti tawp dawn nia. Hnar a nihna Kristan. A tawrh dan chungchang eng nge min hrilh? Khatah khan hemi hi ka rawn chhiar anga kan duh tawk dawn nia. Mathaia bung 23 chang 37, Aw Jerusalem, Jerusalem, zawlnei ho thattu, i hnena an rawn tirh te lunga lo deng hlumtu, arpuiin a note a thla hnuaia a awp khawm angin i fate vawi engzat nge Awpkhawm ka tum kha nimahsela in duh si lo lo te a ni. Lalpan a thu kan chhiar te mai min sawm rawh se. Amen. Thawhlehni zirlai thupui hi Isua Gethsemane ah tih a ni. He zirlai ka chhiar hianin a lawmawm ka tih rualin ka lung a chhe thin a he thu hi. Marka bung 14 chang 34 hi a rawn dah hmasa ber a, kan chhiar ang e. Tichuan an hnenah, Ka rilru a lungngai em em a, thihna khawp hial a ni, hetah hian awm ula inring reng rawh u, a ti a. Tah hian ka rilru in Isua hian tunah a zirtirte hnenah a sawi ang kha ka hnenah lo sawi ve ta se, ka rilru a lungngai na mang ang em em tah hianin lo awm ula, Lo inring reng rawh u, min ti ta se engti nge ka awm ang tih te hei ka zir lai ka zir hian ka rilru a lo lang a. Isua kha khawvel a awm chhung kum 33 a awm chhunga a thil tawrh zawng zawngah khan a thih hma hun rei lo te chhunga a thil tawrh hi a nasa em em a, tehkhin tham pawh a ni lo a ni tih he a thih hma lawka thil tawrh hi chatuan hun atang tawhin Hei Ephesi bawngkhat chang khat atanga chang li te, Timothea thawmhnih bawngkhat chang riat leh chang kua te kan en chuan khawvel sual tana inthawi nan Isua kha hlan a nihna tur kha lo ruahman sa a ni tih kan hre theuh a, chu an lo ruahman sa chu tunah hianin a lo thleng famkim dawn ta a ni. Tah hianin Gethsemane a Krista tawrhna chungchang eng nge heng changte hian min hrilh a ti a, Mathaia bung 26 te, chang 34 te, Marka bung 14 chang 33 atanga thum ruk te, Luka bung 22 atanga li li khat chang 41 atanga li li te a rawn dah a. Tah hian Luka bung 22 chang 41 atanga li li hi kan chhiar anga. Kan hriat lah em em theuh a ni. Olive tlanga Isua a tawngtai tih a ni. Olive tlangah Isua a tawngtai. Tin, anni chu ani chu a chhuak a, a dan pangaiin Olive tlangah chuan a kal ta a, zirtirte pawhin an zui a. Tin, a hmun chu a va thlen chuan an hnenah, Thlemnain luh loh nan tawngtai rawh u, a ti a. Tin, lungden phak chinah emaw a va kal hrang ta a, tin a thingthi a tawngtai a, Ka pa, rem i tih chuan he no hi ka hnen ata la sawn rawh. Nimahsela, kei a thu ni lovin nangmah thu thu ni zawk rawh se, a ti a. Tin, van atangin van tirhkoh pakhat a ti harh turin a hnenah a rawn inlar a. Tin, a thlaphang em em a, thahnem ngai leh zualin a tawngtai a, a thlan chu Thi far lian tak angin leiah a far a tih a ni. Tah hian Isua Krista keimahni kan keini kan sual avanga a tawrhna tur a ani pawn a hreh zia, a huphurh zia kan hria a. Lungngai em em a thihna rapthlak zia chu a hria a. Tin hetah hianin kan zirlai pawh ti hian kan hmu a, Isua Krista kha engatinge ti em em a a lungngaih kan tih chuanin, Kha Kraws a thih na tur kha a thih na kha Pathian nena chatuana inthen hlen tur angin a ngai a ni. Inthen hlen thei reng a ni. An inthen hlen dawn nge dawn lo tih kha hemi hun lai a chiang bik lo a ni tih kan zawlnei ziak kan inchuanin. Chuvang chuan Pathian nena inthen hlen dawn pawh ni ta se, min hmangaih em avangin keini mihringte min hmangaih avangin Isua Krista khanin Na tih leh hrehawm ti em em mahselang Lalpa he no min lak kian sak la mahse ka thu ni lovin i thu ni rawh se tiin keini mihringte a fate min hmangaih avangin Pathian hnenah a lo intiam a, thutiam chu hlen turin thu tihtlukna fel tak a lo siam a ni tah tih tah hian kan hmu a ni. A lungngaihzia chu a ti i. An inkar kha leilawt thim leh thuk tak ang mai nia a hriat avangin chhungril lam atangin a khur der der mai a, a ti a ni. He lungngaih manganna hi a Pathianna lantirna a pumpelh miah tur a ni lo a ni. Pathian fa ni mahse Pathian fa nihna khatah hian a hmang thiang lo a, mihring a nih angin mihringa lo piang a nih avangin a mihring mihrinna ang chiah tuar chhuak tur a nih avangin. A lungngai em em a, a huphur em em a ni tih tan kan hmu thei a ni. Tah hianin Zawlnei ziak chatuan nghah fak phek 771 leh 772 ah khan ti hian a lo ziak a. Tunah chuan Krista'n tun hma lama a thlir dan thin atanga thlir dan danglam tak a nei ta a. A thil tuar mek chu zawlnei thusawi hian a hril chiang ber awm e, a ti ta a ni. Aw khandaih ka ka berampu leh ka kawp Puipa chungah chuan harh rawh tih chu sipai hote Lalpa thuchhuak a ni, Zakaria bung 13 chang sarih kan hmu thei a ni. Suala khat mihringte aiawhtu leh an tana tiamkamtu dinhmuna dingin Krista hian dik taka Pathian rorelna angin a tuar mek a ni a ti. Pathian hi dik taka roreltu a ni tih tah hian Krist Isua hian a hmu chiang em em mai a. Tin, he hun hma lamah kha chuanin a ti, Midangte tana dil saktu kha a ni thin a, tuna a dinhmunah chiah hi chuanin amah kha dil saktu nei turin a duh em em mai a ni. Mahse tah hian tumah a ta ama tana dil saktu an awm lo a ni tih han hriat hian leh a zirtirtute Bul hnai lawk a lo awm reng pawh khanin ama tan a lo dil pui a hnekin an lo mut thluk san a ni tih han hriat hianin a dinhmun han chan han in chan a ngaihtuah hian rilruahna a khawngaihthlak awm ka tia. Mahni leh mahni han in ngaihtuah la ka tan a ti khawp a, rilruha leh mang anga Pathian fa ropui em em van angel ten an fak nin loh An chawimawi nin loh ni si kha ka tan keimah avangin harsa hriawm tuarin a rawn kal a ni tih han hriat leh a lungngaihzia te, a mang an lai pawh thlamuantu nei lo a nih dinhmun te han ngaihtuah hianin Isua Krista min hmangaihna te, Pathian min hmangaihna hi a va ropui tak em tih hi tah hianin a lang chiang hle in ka hria a ni. Gethsemane-a Isua chunga thil thleng kha ngaihtuah la, Khawvel sualte chu ama chungah nghah a ni tawh a, a ti. Chu chu eng ang tak nge a nih ang ngaihtuah teh. Khami hun hma leh hnuah pawh khan khatiang taka tuar tura tumah hi koh an la ni ngai lo a ni, a ti. Isua Krista tawrh anga tuar tur khan tun hmain koh an ni ngai lo a, a hnuah pawh tumah koh an ni leh tawh lo a ni, tih hi kan zirlai hian a rawn sawi chiang em em mai a. Hei hianin Pathian min hmangaihna Chungchang eng nge min hrilh? Pathianin eng eng angin nge min hmangaih tih he tuna ka rawn sawi tak Isua Krista kan tana a tawrhna te, ama sualna pakhat mah awm si lo, kan sual avanga a tawrhna zawng zawng te leh a mangan zia te kan han ngaihthlak khanin Pathian hmangaihna chu engtin nge ka lo hriatthiam? Pathian hian min hmangaih tak tak a ni kan ti dawn nge? Pathian a ni a tih ve tur mai lawm kan la tihsak dawn nge? tih kha inngaihtuah chiang ila zannah hianin tuna zirlai kan zir atang hian a tharin inngaihtuah tlang theuh ang u. Eng beiseina nge mahni tan heta tang hian i hmuh theih ang? a ti ta a ni. Isua Krista keimah sual avangin a thi a ni. Isua Krista ka tan a thi a, a tho leh tawh chuvang ke pawh Ka aia thih tawh avang kei pawh Krista zarah Krista ruala tho leh tur ka ni tih hi kan ring ngam chuan tuna Isua Krista tawrhna zawng zawng te kha a man a awm dawn a, chutiang ni lovin a tih ve tur reng alawm, kan tih pawh ni lo ama thun a lo intiam alawm ti zawnga kan ngaihtuah duh a nih chuanin Isua Krista kan tana min hmangaih avanga a tawrhna zawng zawng hi awmzia a awm dawn lo a ni. Chuvang chuan he kan zirlai kan zir atang hian a tharin inngaihtuah ila, Pathian hmangaihna a tharin kan zavai hian a tharin kan hriatthiamna leh kan hriatchian lehzualna ni se tih hi he zirlai kan zir atanga kan zir chhuah tur ni se ka lawm e. Amen. Nilaini zirlai khenbeh Pathian chu hei quarter tawmna Pathian hmangaihna Isua Krista in hlanna ropui tak hmangin kan khar dawn a, ropui khawp mai. Khenbehna kan tih hian keini tun hunah chuan misualte hrem nana han inkhenbeh kan mithmuha hmuh mai tur an awm tawh lo a. Amaherawh chu heng Rom-mite hun lai kha chuanin khenbehna hi inhremna zawnga hremna sang ber kan tih ang chu thihna zawnga duam lo ber A ngaih a ni thin a, chutiang zawnga an intihlum a nih chuan a tu tan pawh thil rapthlak tak mai a ni tih Pathian lehkha thuah kan hmu a. Chutiang a nih chuan Pathian Fapa tan lek phei chuan. A rapthlak leh zual dawn a ni tih kha chiang takin kan hre thei a. Kan hriat angin Isua kha keimahni anga tisa lo kalin vuak leh sawisak a tuar a, a kut leh a ke perkin an kheng a, tichuanin khatah khanin kan ngaihtuah ngai em, a taksa hetia kraws-a an han tun chiah khan ama rihna khan hnuk thlain a hliam te kha a thler a ni. Hetah hianin thil rapthlak ber a zawk a chu kha taksa tawrhna lam aia thlarau lam tawrhna inbeihna kan ti mai ang chu sawitu hmasa ten an sawi tak. Tin, a hmasa bera Pu Thangana sawi, CS Lewis-ana a lo sawi chhiatpui huamin a chetpui a tihna kha. Tunah Pathianin a min hmangaihna hi Isua Krista pawh kha kha dinhmunah tak khan a rawn ding a ni. Pi Ruatina a rawn sawi tak khan Gethsemane huanah a thlan thisenin a rawn far a tih kan hmu ta. A lungngaihna kha kha enge kha a hremna kha a hlau ni lovin Kha a thil pal tlang tur avang khan pa nena chatuana an inthen hlen kha Isua hian a hlau a. He sual kan sualna zawng zawng a chungah nghah a nih tak avang khan amah ngei pawn chang thlanah khan Eloi Eloi lama sabakthani Tiin a lo au chhuak a nih kha. Chu chuanin enge a sawi tum khatah khan sualna sual zia, sualna rapthlak zia, Pathian nena min then hrangtu sualna hi a va han rapthlak em? Isua thihna in Pathianin min rawn tlan leh a ni kan tih kan hmu a. Tah hian Isua tawrhna chungchangah khan khawvelah thil thleng danglam tak tak mai, mak tak tak a lo thleng a. Chungte zingah chuanin Chanchin Tha Mathaia ziak bung 27 chang 45 kan en chuanin chawfak hun a chin behliang mun hun thleng khan khawvel kha a thim vek a ni tih kan hmu a. Tichuanin Mathaia bung 27 chang 50 atanga hnih nga hnih te 15 thum riatah te kan en chuan Biakinn puanzar chu atang a rawn thler a, tichuan thlan te lo inhawng a, mi thianghlim kaihthawhin an awm a ni tih kha kan hmu ta a. Tah hianin Isua Krista tawrhna kha keini tan hamthatna a nih zia pi ruatin a sawi tak ang khan a duh anga kan awm lo nih chuan Isua Krista kha a thlawnin kan thih tir a ni dawn a, chuvang chuanin Isua Kristana hmangaih taka mualpho huama mi rawn chet chhuah saka hi engtin nge kan chhan let ve dawn tih kha ngun takin en ngaihtuah ta ila, a hmangaihna ngaihtuah chhuak chung zelin kan nitin nun i hmang chho zel ang u tih kha thawhṭan nilaini zirlaina min zirtir tum chu ni e, ka lawm e. Amen. Amen. Ningani zirlai thupui Hreawm tuar Pathian chu tih a ni. He khawvela kan awm chhung hian mihringte hianin harsatna chi hrang hrang kan tuar dawn a, kan la tuar zel dawn a ni tih pawh kan hria a ni. Keini chu suala tlu tawh kan ni a, kan tawrhte hi kan sual avanga tuar tur reng kan ni tih kan chiang em em a ni. Tam tak erawh chuan hei kan hre chiang thin lo va, Pathianin min min hmangaih lo va, Pathianin min ngaihsak lo va, hriam min tawrh tir a ni tia a ni lo zawnga ngaiten awm thin a, amaherawh chu keini chuan kan sual avanga tuar kan ni. Amaherawh chu Isua Krista erawh chuan ama sualna pakhat mah awm lovin kan sual ai a tuar a ni tih kha kan rawn sawi tawh kha. He kan thil sawi mekah hian hei changte hi eng nge min hrilh tur an neih a ti ta. Chhiar tur a rawn dah teuh a, heng hi ka rawn chhiar dawn tawh lo va. Ih khawvelah hian harsatna kan tawrh lai hian Isua Kristan keini kan tan a tuar kan tih kha, kan tawrh ai a tuar tawh kan tih kha. Chuti chung chuan kan tawrhna karah pawh hian rilruah kan hriat reng tur thil pahnih kan zir lai hian hre turin min duhawm a, chu chu ka rawn chhiar chhuak dawn a ni. Tah hianin kan hriat reng tur chu tawrhna kan tawrh lai pawhin pakhatnaah chuan Krista, kan Lalpa khan keini tawrh zawng zawng aia nasa zawk chu a tuar a ni tih leh Kraws chungah khan ani chuan kan natna te a phur a, kan lungngaihna te pawh a phur ngei a ni tih Isaia. Bung 53 chang li chang li ah kan hmu a. Tin, ani chuan keimahni mimal leh kan za atan pawh min tuarsak vek a ni, a ti a. Ani sualna nei lo chu kan tan sual a siam. Korinthon hnih bung nga chang 21 ah kan hmu bawk a. Keini sual a khat ten kan suangtuah thiam phak bakin a tuar a ni, a ti a ni. Isua hmangaihna hi a ropui hle a ni tih tah pawn a lang a. Tin, kan hriat reng tur pahnihna kan zirlaina rawn sawi chu, he khawvela kan awm laia harsatna kan tawrh lai hian Krista tawrhna zarah, kan tana Krista'n min tihsak tak te zarah chung chu tiamsak kan ni tih kan tha reng tur a ni, a ti a. Tah hian eng nge tiamsak kan nih chu tih hi kan zirlai khan a rawn dah a, tah hianin chang tam tak a rawn dah a, pakhat chauh ka rawn chhiar ang a. Johana bung sawm chang 28 ka rawn chhiar dawn a nia. An hnenah chatuana nunna ka pe a, kumkhuain an boral lo vang a, tuman ka kut ata min chhuhsak hek lo vang. Enge min tiam chu chatuan nunna min tiam a ni. Ama hnenah kan awm tawh a, Pathian a kut ata chu tuman min chhuhsak lo vang tiin he thutiam ropui tak hi min lo pe a ni. Heta kan tawrh chu khawvela kan awm chhunga kan tawrh te hi eng ang pawh lo ni mah se, nakinah Isua chunga lawm lawm tur kan ni a, kan lawmna thu pawh awm rawh se. Ani chuanin kan sual avangin hremna chi hrang hrang a tuar a, min phurhsak a. He chanchin tha zarah hianin kan chan tur rinna zarah Isua chuan tha famkimin kan lo ding thei ta a ni a. Chatuan nunna chu tiamsak kan nih avangin lawmthu awm rawh se ti ta ni kan zir lai khanin. Tin, Krista min tihsak zarah thutiam chu kan nei ta a, ama nun tha famkim leh inthawina duhthusam avangin heta kan awmna natna a khat beidawn thlak leh Chhiatna chi hrang hrang awmna karah pawh hian awm mah ilangin he khawvel atan ni lo nakinah kan hma hunah chuanin lei thar leh van tharah chuanin sualna te, tawpna te, thihna te awm tawh dawn lo va. Chumi hunah chuanin Krista leh fiahna paltlang zarah Chiah heng thil zawng zawng te hi tiamsak kan ni a ti ta a ni. Kan hma lama hun hla vak lova a nunna thawhrim rah chu a hmu anga a lungawi tawh ang tih Isaiah-in a lo ziak hi. Isua Krista kan rinna a zarah, Isua Krista'n kan tan a lo tawrhna a zarah, he khawvela ama hminga kan tawrh te pawh a lo awm ve mai thei, eng pawh lo ni se, nakinah Van thar lei tharah chuan Isua Krista nen hlim leh lawm takin kan leng ho tawh ang a, he Isua Krista min tawrhsakna a zarah keini pawh thiam chang kan lo ni ve tawh ang a, tah chuanin hlim leh lawm takin Isua Krista min chhandamna te, min tlanna te a hnenah kan sawi ang a, amah fak leh chawimawiin kan leng tawh dawn a ni tih kha he kan zirlai tanga kan zir chhuah theih ni nga ni mi kha ni se ka lawm e. Amen. Ropui hle mai hei kan zirlai quarter thum thumna chu zirlai sawm pathumna pawh khati zawng kha kan zirlai kan zir theih a ni a, Krista fiahna hmunah tih khan he Krista nge pawh he leia rawn kal khan fiahna a paltlang nasa em em a, tuna kan rawn sawi tak zawng zawng kha a nihna khaikhawmtu ber chu hmangaihna A ni, min hmangaihna avangin kan tan tawrh pawh a huam a, kan tan kan ai a thih pawh a huam a. Chu chu helaiah chatuan hla fak phek 777 leh 778 ah khan kan hmu a, hei hi kan chhiar vek thei tawh lo va, hun te kan nei tam tawh lo vangin. Chuvang chuan keini boral mek te chhandam lo tur hian a awm thei lo va, amah Chhandamna turin thisen a baptisma chan chu a rawn thlang ta a ni tih a rawn ziak a. Chuvang chuan keini, keini misualte tan pawha beram bo zawng tura a kal ang khan keini misualte hi beram bo kan ni a. Chuti, chumi zawng tur chuan Lal Isua Krista kha Calvary Cross-ah thiin kan tan, kan aiawhin min thihsakna kha kan hre reng ang a, he hmangaihna a lantirna hi keini pawh engkim kalsan huam a, a van lam thutthleng pawh Lal Isua Kristan a kalsan huam ang te, a ropuina leh rawngbawlsaktu vantirhkoh a neihna zawng zawng pawh a Lalram zawng zawng pawh tlansan a, he khawvel suala a rawn kal ngamna ang hian keini pawh kan nawm kan nawmsit bawlna zawng zawng te Amah rawng kan bawl thei lohna tura min dantu apiang te chu dah tha ve a. Lalpa tana theihtawpa Pu la taia Mahni awmna hmun kohhran theuhah te, kan rawngbâwl theih dan kawng hrang hrangah te sum leh pai te ni emaw, Che chhuah kawng en emaw, Bible study pek kawng te en emaw, tawngtai sem chhuah emaw, kan sum leh pai mi mite tanpui, kan tha neih ang zela mite pawh tanpui, khatia kan theih ang tawka Lalpa tana rawng kan bawl theih theuhna turin he zirlai hi a bik takin Malmin Pathianin kan zat tan Malmin sawmsak rawh se. Amen. Thirtute Rinawm taka min thlir sakna avangin kan lawm em em mai a, quarter lina lamah Pathianin rem a tih chuan kan inhmu leh theuh dawn nia, tun quarter thumna atan chuan heti zawng hi a ni a, kan zain Lalpan min vengin min hualhim zel rawh se. Amen. Amen.